Vawiin hi February ni 21 inrinni sanghnih 26 tukthuan ei kham a ni a kan awmna hi lui a ni lui lian deuh mai a nia hei a zau em em a sawtah vau kam sir lehlam saw chu ah lung vawm phak let nga vel a ni maithei zau tak a ni hei lui mawng leh lui hnar pawh hriat tawh loh reng reng tihian a cham pet put mai a ni umm lui in fin na lai a ni a ah tui fin riat chu a ni a tui fin thum vel chu a ni ang a lian tham khawp mai hei sangha te kan man nual tawh a tukthuanah tam tak chu kan hmeh tawh a zingah hma deuhah ni chhuah hmain kan kal a motor kal theihna tawk kan kal hnuah te hian lui kan thleng thla a zing karah te kan han man nual a tihian tukthuan eikham dar 11:15 inkar velah an han che chhuak tha leh a kan thianpa pakhat hi maupumah chuang ve peih lo a vaukam lamah min awm san a umm vawiinah hian an tar zawna ber hi an thiampui pa ber hi amahin maupum in a inkar a sawtah la deuhah sawn lang pha mang loh ah sawn amahin a awm a tichuan kan hmaah sawn hla lutuk loh ah sawn aw kawr dum ha saw Dinthar puia a ni a ni saw mai nen kar a saw sangha dahna tur thermocol bawm lian pui mai a phur a amaherawh chu sangha chu la awm vak lo maithei a ni tah chu chuan kan la ti dawn leh leh chauh a ni hei ka hma ami hi hnung lam atang hian chuan taliban tlangval emaw tih mai tur hei deer tial nen gamchha te nen a in vet a hei jacket ban tlawn a bawk a lukhum a khum bawk a hmel a lang thei lo a hei hi ah mala malsawm tluanga ni hi ni pawh keimah ang bawk higher secondary school zirtirtu a ni a saipum lamah thawk a tunlai hian a chawl a hei vawiin chu luiah kan kal ho a nih hi kan awmna hi tuirialin Assam ram lampang a fin dawnna a finna zuk hnaih tawh tuirial an khuah nip kawina a rawn khuah tlin chhoh zel atanga tuirial khuah tling lian a hma lui kuang ah let 20-30 vel a lian a ni tawh hial awm e kan awmna lai hi zau em em a hei ah dil lian pui mai a ni ringawt tawh mai a ni vaukam sirah sawn mihring awm ta se la hmeichhia nge ni mipa tih a hriat phak lovang chutiang vela lui lianah chuan kan awm a a nuam khawp mai hei ni a tlang sang a boruak a lum deuh hlek tawh a a nuam tawh viau mai tihian sangha awmna tur ni awma kan rin lai te kan han survey kan han enkual vel a ni a a sangha tak hi chu man lo pawh ni ila a nuam ve hrim hrim a tihian in a awm ngawt ai chuanin tui leh lui te heng ang chi Pathian thil siam mawi tak tak te kan hmu a sava hram ri te ah. Ramngaw mihringin an la khawih che reu vak loh tur ramngaw tha tak tak mai lui kam a la awm te mau hmun leh thing hmun ngaw te a hmuhnawm viau mai tihian kan hmaah sawn thingkung lawr fer fur a awm a hei heng te pawh hi phul raw ler a ni a tichuan a awmzia chu hemi hi an khuah tlin hma chuan tuna kan awmna lai zawn vel hi tui awmna lai a la ni pha lo tihna a ni a tichuan heng hi a ṭona hmun a rawn chim a a rawn chim sang zel a chim sang zel a chim pil deuh thaw a tihian a thi tawh a ro tawh a a ler hi mau raw ler te ah mau ler te raw ler te a sawngah sawnin saw thingkung a hnah pawh awm tawh lo a kawr pawh a filh thulh tawh te saw a hmanah lei a to tunah pawh lei a to phei chu la ni tho va lei a to tuiin a chim a bul lampang tuiin a chim bo vek tawh a ler lam rawn lawr thing ro a thi tawh te a ni a a eng emaw nalh phian mai heng lai hi hei tui zau tak mai lui lian tak mai a ni a heta tanga hla vak lovah hian Nipko tui khuah a thleng thlang a chuta tanga thlang deuhah chuan Assam lamah he lui hi a luang lut a tuirial lui hi chu chu an ni chuan Barak Barak lui an lo ti tawh a. Chu chu a awmzia a ni hei tihian tui nuam tak lui nuam tak a ni umm maupumah pahnih kan thu a kan inkar chhuak a hnung lamah ka thu a he kartupa hi hma lamah a awm a umm keimah kan intilang ve hrim hrim ang e phone a thla lak ania kutin ka her kual vel mai mai a a hmuhnawm vak lo maithei ka hre lo le kan in her kual chhin ang e. Tikhan ka lang em lang turah a ngai ang niin ka hmai chhun avangin ka lukhumin ka hmai ka hniah deuh ang a hei khan chiang ka turah a ngai ang. Saw leh sawn lawng lian ti mai ila engine hmang chi lawng a rawn kal a saw saw an awmna lama rawn kual hi tum pawh a ni maithei a lang em aw tikhan a lan ka ring umm eng phur nge an nih pawh ka hre lo saw saw aw thermocol ah an phur a zawrh chhawn turin sangha mi man san lei khawl a ni maithei. Helai hianin kan her kual leh anga vau kam alo awm saw lai vau kam a mihring lo ding saw kawr sen ha mahse kawr sen ha tih hriat vak lo anih saw saw sawn a sangha hmansa hralh tur a nei a chu chu. Nichina khawl hmang engine nei lawng chuang te khan an lei sak dawn a nih hmel helai hi hei eee khai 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 thingkung a lawr fer fur mai ni eng emaw kawng zawng a thlir chuan a nalh phian a mahse langin a hnawkna chin te pawh a awm a heng hi tihian a hnah te pawh a awm tawh lo reng reng tla kawlh vek tawh a ni ro vek tawh a tam zawk hi chu teak niin ka hria. Kan hma hruai tupa saw a hmanhmawh ta lo reu mai a khawi lampang nge kan pan dawn a la ngai chang deuh a niang sangha kan man tak tak hun thleng a video lak zel pawh chak awm a amaherawhchu chu chutiang tur chuan hei maupum kan kar a phone a phone keng chunga tia thla lak reng hi a rem dawn si lo a an sangha man erawh chu video ah hian kan ti lang thei hman thei lo mai thei a a rem a rem chang a nih leh video dang te pawn kan la leh leh ang chu umm hei hma lam atangin ni in a rawn chhun a eng awm dan pawh en a rem hawt a rem vak tawh lo hmuh a har tan duh tawk phawt ang.